Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te tuk thar chibai kan buk vek che u. Tukinah chuan Pathianin a neih zawng zawng a pe zo tawh che tih kan ngaithla ho leh dawn a ni. Petera thawnhnih bungkhat chang thum. Ama ropuina leh thatna zara min kotu a chanchin hriat avangin a Pathian thil tih theihna in nunna leh Pathian ngaihsakna lam kawngah chuan thil zawng zawng min pe si a. Mi tam tak hian Pathian min hmangaih zia te, min tlanna hlut zia te, fa kan nihna te kan hre fu a, mahse kan hriat reng si. A hun a zawm harsa kan ti em em thin chu Isua zara engkim neitu kan nihna hi a ni. Pathian khan a neih zawng zawng Isuaah khan a dah a, then hran theih leh lak hran theih an nih loh avangin Isua kha a engkim a ni a, misualte tlanna tura Pathian ni si mihringa siam a ni. Pa in fa a then tur chiah chu thupuanah khan van pawh darkar chanve lai a ngawi thup a ni tih kan hmu a. Chuti ang khawpa Pathianin a hmangaih chu hmelma a siam a ni a, tute tan nge kan tih chuan nang leh kei atan a ni. Hei hi chu kan hre khawp mai. Chumi rual chiah a kan hriat tho kan pawm theih loh chu a neih zawng zawng min pe tel tih hi a ni. Mahse keimahni avangin an inthen hrang a, kan sualna avangin pa leh fa chu hmelma a siam an ni. Isua Krista ah engkim dah a ni a, chu meuh chu pek kan nih avangin Pathian hian pek belh tur min nei tawh lo a ni. Isaia bung 53 chang sawmah chuan, Nimahsela, Lalpan ani chu vuak thitlin a duh reng a ni. A tina ta ngei a, a nunna chu sual tana thil hlana i hman tikah a chi thlah chu a hmu tawh ang a, A dam chhung ni te chu a ti sei tawh ang tih kan hmu a, heta a nunna sual tana thil hlana i hman tur a tih chu Isua a sawina a ni. Isua hi Pa hmaah kan dinpui hun apiangin a hlawhtlinna kan hmu dawn a ni. Mi tan chuan dinpui te, pawmsak te, hman te kan awlsam em em a. Mahse keimahni mimal nunah erawh seng luh leh lak luh kan harsat hle si. Siamtu rilru hi kan va ti hnual ngun thin dawn em aw? Isua thawh zawh tawh sa min pek vek tawh chu Pa hnena kan dinpui ni hi hlawhtlinna kan hmuh ni chu a ni a. A bak dang dil vak vak mah ila Min pek belh tur a nei tawh chuang lo. Isua ah khan engkim a dah vek tawh vang a ni. Vawiin hian Isua hi lo hmang tangkai la, a chi thlah chu lo hmu ngei ang che. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.